Kali zirna kan video masalam bang ahan account masters te creation of ledgers te kan zir to chuan tun video chu display of account master alteration deletion of account master restriction on deletion of master kan video masalam pang kami revise na revision ang daw kami turang khan karon ti ni a masan tali akalanga chuan account masters chu gateway of tali akoma tro chuan account masters ko chung shebek to ledger create pokon thiam to a account info ka kala ledger ka create dona chuan ledger create don chuan ledger ka tro ledger sa chuan single le multiple oma chuan chuan alteration alter chu a nia alter ka kala chuan furniture ka delete dei duwa enter ka metang chuan india ka delete ang alter ka chu change deina khani me a chuan ka luta delete shortcut key chu alt plus d kan keyboard a khan alt ti kan hmunga khami le d kan phet ka bang alt plus d ka pheta chuan delete ron zia kang enter ka phetanga hian furniture bawang salary ka delete du chuan salary ka kala alt plus d ka pheta enter mo yes y ka phetanga ka du lo chuan n ka phet le menga ka delete du chuan enter ka phetanga an delete ang tikhan alteration delete dan chu kan hretwa masa display dan han tiang kan tiang account info a ka kal lenga gateway of tele ka tang kan enter nge gateway of tele ka kala account info kala ledger sa kaluta chuan display a profit and loss sales ka kalu sina sales ka kala ki display a chan engma ka tidang lam thelo we khoi thelo tap hi engma thelo kan bu thei rungot intin nge om ti kha chuan altera chuan ka delete thei ka edit thei ka du chuan ka delete tidang lam thei hei te pawh ka va tidang lam call thei ka du chuan khati zong khani se tun video chuan account create don chuan ledger create don chuan account info an kala ledger sa an kala chuan display le alter le create ama create don chuan create ani me a chuan kan ending du chuan display a chuan a hlawma kan en du chuan hemi tang kalanga bank account chuan ki SBI oma entinan alter a kalanga bank account a hian SBI khelo te pawh hi HDFC te lo nei tela lekin a current account te khating kha chu kala save yanga entinan current account te kan nei chuan kan thlan tur kha inge under a hin ka dang ti kha chuan khi tikhian ka du ta ka enter thea chuan ka save don chuan control plus a mo enter ka met tlang control le a ka me chuan tikhana ai save kha lang chuan display ka kal chuan banks account a ka lu chuan khi bank account a ka kal chuan tikhian ron luta ka khoi dang lam thelo display a chuan ka delete mo khatiang kha ka ti dang lam du chuan alter a ka kalanga chuan khati zong khani se tum video chuan